Vawiin chu India street food a an rawn vawrh lar em em kachori leh pani puri ei ang aw. Khi pa khi Kolkata mi a ni a, a inhralh thei thin khawp mai a kachori han ti vel khi han suak vel khi maw khi suak baw nuai a engemaw kawng zawng ngaihtuah chuan a tenawm a ni. Facebooker lam leh youtuber hian an kawm hnem tawh a, a inla profe ve riau a nia. A tui a nih ka ring a, a kachori a kachori hi eh a hawn hma atangin An chak luih luih thin a ni. Nikhatah a inhralh hnem thei ngawtin ka ring. Pani puri a nia khi in ei duh ngem vai kut dum deuh maiin khawih duak duak mai a, eng eng khawihna hnu nge pawh tih hriat lohin maw khi ham lut duak duak mai a nawr lut tawn tawn mai hihihi tui ti deuhin tet miah loin ei duh ngem khi a pani puri khi a tuiah khian eng nge hman ang ni hihi vai hi tui hian duh thianghlim lo thei mai sia maw kei. Hmuhnawm ti viau mai la, ka ei chak miah lo. In ei chak ve em? Han sawi teh u.